hmanlai hian lal ram nuam leh ral muang tak mai alaka la ah chuan lal hosa leh thil ti thei tak chuan ro a rel a lal in huan chhunga rangkachak apple kung chu lal chuan a ngaina in a duat hle a ni tin huanah chuan kalin rangkachak apple kunga apple ra awmzat chu ningmia lovin a chiar peih zel ani nikhat chu lal chuan apple ra chu a han chiar leh dandana akim lo ti a heta a mi tu emu in an ru ti a hria chuan a thawngin a thinrim em em a apple ra te hi an kim lovani hi ka apple hlutak ka ro em em hi tu in nge lo rungam le ati a fapa te pahnih vaga sale kalvina chu akawa an hnena chuan apple ra lo rutu chu zong chuak turin thu a peta ni azan khatna a chuan lal fapa upa jok vaga se chu apple kung hnuaya chuan thu in apple ra te chu aveng ta a aning to hle a heta hian rei ta ka thu to a ma se eng thil ma a thleng si lawa hun khoral na mai mai ni e ati a ati turber po chu ngai pui mo lovin rei vak lawa chuan apple kung hnuaya chuan amui hil ta dai mai ani atuk jinga chuan a apple ra te enfia turin lal chu huana chuan a lut le ta a nidanga ati thin dan ang bokin apple ra chu a chiar le ta a alo kim lo le ta tlat maya apple ra dang abo le thi hria chuan lal chu a thinrim em em a chuti lai chuan a fapa upa jok vaga se chu abula chuan lo kalin a in soifia ngal zung zunga kapa du tak zan khuwa in apple kung hi ka venga ma se thil danglam eng ma mu ka nei lavani ati a lal chuan eng ma soi lo ma se a mel atang chuan alung oi lo hle ni thi chu a hria theya thinrim takin lal in lampanin akir le ta ani azan hni na a chuan lal fapa naupang zo kalvina hun chu alo thleng ve ta a apple kung hnuaya chuan thu in aveng ve taran maya amut chuak hle ma se a in ti har lui sham shama zanla yalo ni chuan rangkachak sawa moi em em mai chu alo langa apple kung bula chuan thlokin apple ra chu lo atum ta a chu vele chuan kalvina chuan a thala a han kwai kawa rangkachak sawa chu akap ta a thalmu chuan sawa chu ati hlau em em a thlok bo ta ngala kalvina chuan a zui ve ngala ti chuan rangkachak thlamoi tak eng sep sep mai leya alo let bal mai chu a hmuta ani kalvina chuan rangkachak sawa thla chu tharin lal ina akalpuya apa hnena apita a lal chuan alo en wangwanga ani chuan ka apple lo ru thin tu chu rangkachak sawa chu ni ti na ni mo ati a kalvina chuan ni jana chuan kathalin kaloka pa sawa chu hlau em em in a thlok bo ngala alo kal le ngam to in karing lavani ti in apa hnena chuan a soya lal chuan chu sawa chu ka du ni in pahnih hian min zon sak turin inkal chuak turani sawa chu mana helai mun ron thlen thei ma satu chu ka du talal ni turani ang ti in a soita ani vaga se chuan finga in ti in lal ni nge chu atum hle a chumini lala chuan sawa chu jong turin akal chuak ta ani ram hnuai thlen chuan chi halte takte moi em em mai a ei tur zong mek tu chu awa hmu a vaga se chuan a thal chu phorin atin tawang maya a hun taka ilo langani hi mole karila cham em em mai si a zanria tui tak ka nei don che ni hi ati a athal a thla don lai tak chuan si hal chuan kap lo turin alo nge na min kap chu khongai takin kanun na min zwa sak sham te chumi aya chuan thuron tangkai tak ka pe ang che ati a vaga se chuan eng thuron nge min pek theyang alo ti a si hal chuan he konga hian kal chuan khwal buk pahni ewa hmu anga pakhat jok chu aropin a hlui to hle a pakhat dang le chu achang kan hmelin anom hmel hle thungani ma se achang kang chu kha chuan kal lola ate jok chu chulnan i hmang jok don nia ani lo chuan van duaina i tok pal mayang ati a vaga se chuan nang angram safing phakar tak hi
engtin nge karin theyang che alo ti le a sihal chuan rangka chak sawa izung ani tiro adikem ti in waga sa chu azota waga sa chuan chu engtin nge shiat a umna chu ishe reng reng em ni ti in sihal chu azot let ve thunga sihal chuan o kashialum he kong hi zola chulai mun chu ngil takin panding la iwa jong humayang ati a waga sa chuan chu khonge eng thil ma ka mu ve hleinem kalna turlam dik takani ti chu ichiang meu mo ti in sihal ne na chuan azota soipo ala soizo man ma chuan sihal chu atlan cheta dai maya waga sa chuan akap zui ve ngala ma se sihal chu akap fu talawa ka thel thlat mai sihal fing phakar tak chu alo ni nge ye karing turani lo reng ani ole apoi love engpo ni se ka in ei puara ka chol phot anga yani cholbuk chu kan zong te ang ati a ti chuan sihalin a shil kong chu azota a makdeu main sihalin a soi ang chia khan khwalbuk pahni chu awa muta a makati ema sihal fing phakar tak khan dot min shil nge yang he khwalbuka hian enge diklo omang le a thazu ka hian chol turin kakal don ani ati a ti chuan waga sa chuan khwalbuk changkang le nom mel tak jok chu athlang ta a poisa tam tak apai thawa wangin inti hlimnan a poisa te chu manral atumani khwalbuka chuan lutin khwalbuk nei tu hne na poisa tam tham tak a han pe macha a poisa te khelin inti hlimna sang sanga te chuan atel zela nuamati ema chu wangin akal chan berang ka chak sawajon lam chu ashe chang to reng reng lawani atuk jinga chuan lalfa pano pangzu kalvina po chu rangka chak sawa jong tur chuan akal chuak vele ta a waga sa ang thawin akal konga chuan sihal moi takin chu azong lai chu awang mu vele a so sihal te chu amoin adum reu hle mai ati a kalvina mu chuan sihal chuan waga sa ang thaw tura ngain alo hlau ema thingkung lama chuan atol shet seta khongain min kalti ro min thatlo sha mangche chumi aya chuan thuron tangkai tak ka pe angche ti in kalvina hne na chuan alo soi veli a kalvina chuan min hlau ma ta che katina don hleinem che alo ti a sihal chuan ingil nei hle mai he konga hian ikalanga ti chuan khwalbuk pahni iwa mudon ani pakhat jok chu aropin ate hle a pakhat dang le chu achang kangin anom mel hle thungani ma se cholbuk te jok chu ithlang don nia ti chuan van nei na itong mayang ti in kalvina chu ashilta ani kalvina chuan sihal thu soi chu zomin ashil na kong chu azo veta a sihalin ashilang chia chuan khwalbuk pahni chu awa mutange ya sihalin thu aron chu zomin khwalbuk te le rop to jok chu athlang ta ani chumi jana chuan kalvina chu tui takin amuhila atuka chuan ma taka thawin rangka chaksawa jong tura ajin kong chu zole turin achuak ta a khwalbuk atanga achwa vele chuan ama lo ngak mek tu sihal chu awa mu a sihal chuan kalvina chu alo be ngala ni zan chu imutui hle ti alang reng mai min lo zuila khul pakhat mi hip na nga taka chuan ka hruayang che chulai hmuna chuan rangka chaksawa hlutak chu I mu theidon ani ati a kalvina chuan rangka chaksawa ka jong ti isya elo ti in makti takin azota sihal chuan min lo zui phot mai te ati a manlai kul moi em mai omna a chuan kalvina chu ashwai ta ani chulai hmun chu an thlen nu chuan sihal chuan kalvina chu kul chunga alu dan tur chu a hril chanta a he kul hi amuhil meka achunga zon lu ru in pindan lian ber pan ngala ti chuan rangka chaksawa chu iwa hmumayang ma se hei hi theihil mi aswang che rangka chaksawa bul chi ami rangka chaksawa bom chu I khoi mi aturani lo ani lo chuan din hmun hlaom taka iding don ani ati a sihalina shil ang chuan kalvina chu kul chunga chuan aluta a
kul chunga mi zong zong te chu an lo mu hil vek tak tak ti chu awa hmu a thom dim takin pindan lian ber chu apan ngala pindan chunga chuan rangkachak sawa chu thing chunga alo fu a midang te ang thawin ani po chu alo mutui hle ani sawa omna bul chia chuan rangkachak bom chu alo oma amoin mi ta ala hlia hlia maya kalvina po chuan a thlir ning theilawa a en char char maya ni ma se vanduai thlak takin rangkachak sawa bom chuan a hip em awangin ti pal thil liaw liawin a khoi fu palta a chu vele chuan thok le khata kulpum puya chuan dar arita chuwa chuwa maya mitin chu an lo har ngala veng tu pahni chu pindana chuan tlan lutin kalvina chu an mana an lan hna an shuai ta ani lal chuan tu ngei ni karang kachak sawa hlutak rutur hian engtin nge heta hian ilo kalngam jok ti in kalvina chu thinrim takin alo zota kalvina chuan lalber in chen om lal rama lal fapa kalvina kani a kapa in sawa hi zong tura thu min pe ka wangin heta hian kalau kalani sawa hi itani ti kaselo reng reng bokatin ni khongai takin min ngai dam sha mangchi ati a lal chuan lal fapai ni mu ka fanu melinai chu hunrei tak atang to khan an chia tuarin alamu hil char chara tuna hian he kulbul chia in sanga khian atang me kani ani chu iti har thei ani chuan kangai damang che chuan nupuya kanei ti rang chenga rangkachak sawa hi kape bokang che ti in kalvina chu ashil ta ani kalvina chuan lal chu anyal theilawa athu chu azom ta a ma che athil ti tura chuan aphur lovin akal chhuwa lai te chuan alungai em ema pona awakal chhuwa chuan sihal khan alo la ngak ringa anena chuan achunga thil thleng chu asoita a kul chunga chuan kawaluta ma che ti pal thil thu in rangkachak bom kha ka khoipala min man ta ni tuna hian lal fanu melinai chan chhuwa katum dona ti dan tur ishem yalem ati a sihal chuan poi ka ti hle mai hemi chungchanga hi chuan kapui theilo che ni nangma puala iti ve mai angai dona ni mel hle mai hunrei takatang to khan lal fanu melinai chuan an chia twar ti chu kalo sheve to thina lom chuan lal fapa chawin ati harin a chan chuak thei dona ni lal fanu chan chuak thei tu tur midik tak chu ini chuan iti har thei nge yang ti ka chiang ani ti in kalvina hna chuan a choita ani lalina shilang chuan kalvina chu insang omna chuan kalin achunga chuan aluta a lalfanu milinai amuthil mek na khuma chuan akal ngala ahmu rual rual chuan ala hmu ngai reng reng lo lalfanu mel thatak juna chuan awai ngal der maya abula chuan thu in dimte in akut chu ahan fopa chu vele chuan makdeu main lalfanu chuan amit alo menga hunrei tak nuwa alo har chuak ve ta ani lalfanu melinai chuan kalvina chu lom thu ashil ngal mol mola an chia laka tangin kan kul le ke ma min chan chu awangin kalom tak zetani ke ma le kul min chan chuak tu chu pasalatan kaniang ti in thu kalau tiam to ni ati a ti chuan an pani chuan chu chanchin lom om tak chu lal ne na shil turin an tlan ngala afanu a har chuak to ti asia chuan lal chu alo hlim em ema choble chilin kalvin ali afanu melinai chu a in nei tir ta ani anupui chu apa hmu tir ve adu wangin kalvina chuan lal fanu chu anjama shwai ho lal hne na chuan adil ta a lal chuan lo rem ti in rangka chaksawa po chu ape boka afanu le amak pathar lal papa fel ta kalvina te chu hlim takin athla liam ta ani si halfing tak po khan kalvina chu ala zui ve zela ram hnuayan thlen chuan kalvina chu amang tha ve ta a tuna chuan ka ho ve a hun to ni kan in chen ma in thuron pek che ka duwa e u nau pa laka khan film khur hle ang che ani kha mi tha ani lawani ati a kalvina chuan ole ka she thiame na sa taka min chan puya wangin
I chungah hian kalawm tak zet ani ati a tichuan an pahnih chuan hlim takin an in mang tha ton ta ani sihal chu ramhnuaiah chuan a cheng le ta a Calvin a leh milinei po in lal in lam chu an pan zela an kalkawngah chuan vakasa lungai taka ading chu an va hmu a apoi sapai zong kha a khoral vek to wangin atla che vek to a khwalbu ka tang chuan an lo the chuak to ani Calvin a chu asakora tang chuan chukin a unau pa chu avapana vakas nang mai ni tiro ka unau pa du tak nang ma nge ni hi ti in hlim takin a au chula an rual chuan vakasa chu an hruai tel ve ta a mijin omle ril ru thatak ani angin Calvin a chuan thil engkim chu a unau pa chu a hil ve ta a vakasa chuan makti takin alo ngai thla a lal fanu mel thatak le rangka chaksawa chu a hmu chuan a unau pa chu a thik ta em maya choble chilin Calvin a ti chia dan tur chu angai tu atangala lal fanu melinei le rangka chaksawa chu nei sak ngei atumani ti chuan vakasa chuan a unau pa chu bum tumin a ve thlem chanta a unau pa hunrei ta kanin hmu to lo hnu in dam taka kanin hmu le thei hi ka hlim tak zetani alum nan wain kan in dun do na mi niang ati a Calvin a chuan a unau pa thil tum chu shelavin alorem ti ve maya lal fanu melinei bula chuan kalin a hnena chuan heti hian a soya ka unau pa nen hian wain kan in dun lok do na nang ma in khwalbu ka khan lova chorri mai ta che kan lo kir le thua yang ati a ti chuan vakasa chuan ram hnuai pil ril taka Calvin a chu ashwaya lungpui chunga thu in an ti duna wain chu an in dun ta a Calvin a shai rui chu a thil tumber an yangin ati tangeya Calvin a chu arui to em awangin a in thunun hlei thei to lova lungpui chunga chuan atlu topa amu hilta bor mayani ti chuan vakasa chuan Calvin a chu thinga aton beta ama chawin chulai hmuna chuan akal santa a lal fanu milinei muturin ama chu khwalbu ka chuan akir leta a angun nam phor chuakin milinei chu avota a lal fanu tuna hian Calvin a chu ka kuta a me kani ka choi anga piangin hi iti turani ang ani lo chuan anun na ka zua sakhau lawang tuna tang chuan nangma chan chuak tu che kani a chuan rang ka chaksawa nei tu po hi kani bokani chu achiangem ati a ti theidang anei miaw lowa wangin Calvin a him theinan melinei chuan vaga se thu chu a oita ani ti chuan an pani chuan sakor chunga chuangin vaga setel ram lampan chuan an kal dun ta a hunrei takal konga an thang nu in lal in chu an thleng ta a vaga san rang ka chaksawa le lal fanu mel thatak a hon ti a hria chuan lal chu alo hlim em a ama ero chu rang ka chaksawa chu azai ngai mi alawa lal fanu po chu ama in pindana inkal khumin a chap reng mai bokani chu a hmu chuan lal chu a rilru a buai hle a Calvin a chu angai tu em a thil diklo a ni in a hria ani hunrei tak tui taka amuthil hnu in atopa chuan Calvin a chu alo har chuak ve ta a vaga se chuan phuar betin chulai hmuna chuan akal san dayani ti a hria chuan bumani ti a she thiam ve ta a unau pa nge hin achunga chu tiang thil ati du mai chu makati in a rilru ana hle ani ni rei lo te hnuwa chuan ril drama wanga thi mai tura a in ngai to la in si halkha alo lang le hlol maya Calvin a chu a hlim hle a nang mai ni em khongai takin min pui le sham te alo ti ngala Calvin a bula chuan si hal chu atlan phei thuaya a phuar na shui chu se chatin Calvin a chu a chan chuak le ta ani chu mai chu anilawa Calvin a chauzia hria in ngaya o le va theinan ei turte ala khom sak ngala Calvin a chuan alo e ngal mial mai ani si hal chuan I unau pa laka film khur turin ka shil che ni lom ni engtin nge in bum tir thei jok ati a Calvin a chuan hetiang thil hi ka chunga ati duang ti kaloring phak lawatin ni ti in alo changa si hal chuan
ole apoi love I hona tur kong ka ko muang che min lo zui ro le atia ti chuan Calvin a chuan sakor aleya si hal nen chuan achunga chuangin lal in lampanin an kal dun ta ani lal in an thlen rual rual chuan rangka chak sawa chu hlim takin alo zai tan ta ngala chu an sha chuan lal fanu melina I waga sale lal chu tu nge local ti sha tumin an lo tlan chuak ngala Calvin an hu chuan an pathum chuan mak an ti ema waga se chuan nangmo engtin nge ilo kir le theizok alo ti a melinai chuan lalber Calvin a hi min chan chuak tu le rangka chak sawa lo hon tu po hi ani sin ti in alo soi ve boka thil ni na dik tak a hriat nu chuan lal chu a thin rim ema wagas I unau pa nge chunga hian engtin nge hetiang thil hi iti thei veng tu te u wagas a hi man ula tan ina khung ngal thuai ro u ati a lal thu pe kang chuan veng tu te chuan wagas a chu an mana tan ina an khung ta ani ama ero chu mingil nei le do thei tak ani angin Calvin a chuan wagas a shemna chu tinep tur le hun tha pele turin lal chu angen saka achunga thil sual tak ati hnu po a unau pa in atan alangin sak du ti a chia chuan wagas a chu azak ema a unau pa chunga chuan alom hle bokani chumi hnu chuan Calvin a chuan apa lal thuthleng chu aro chun ta a lal Calvin a le lal nu melinai te chuan an rama chuan ro an rel dun ta a an nu pa chuan mi tha le mi fing tak an nia wangin mi puite chuan an ngai na ema an ro rel na hnuaya chuan ram chu aral muangin a ho sa chak hle ani diklo taka thil ti hi atluang ngai lova ma ni ham that na tur wanga midang ta na poi tur po poi sak lo hi pathian huat zong tak ani a atira nuam satak angin langma se rei tak atluan the ngai lova lungai na in alo muak le tho thin ani dik takanunga midang te chunga mangai na lan tir thin te hian pathian mal somna an don bel zel thin ti kan shireng don nia